Nilaini, August ni 20, Isua nihna dik tak tarlanna, Korinth thawnkhat bung 13 chang li atanga chang sarih kan han chhiar hian hetiang hmangaihna hi kan neih loh chang awm fo a ni tih hriain kan lo hnual rawih pawh a ni maithei. Thil ni ngeia lang chu Paula'n he thu a ziah lai hian a rilruah Isua a awm a. Heng hmangaihna nih phung hrang hrangte hi tha famkima lan chhuah tirtu awm chhun chu Isua Krista chauh a ni reng bawk. Chuvangin, Paula'n hmangaihna nih phung a tarlan pawh hi a nihna takah chuan Isua nih phung zawk a ni. Korinth thawnkhat bung 13 chang li tanga chang sarih. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it chik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thin ur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va, thu tak erawh chu a lawmpui thin a, engkim a tuar hram hram a. Engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Johana bung 13 chang khat leh chang 34, Johana bung 15 chang kua leh chang 12, Timothea thawn khat bung 14, Timothea thawn hnih bung khat chang sarih leh chang 13, Johana pakhatna bung thum chang 16 leh Johana pakhatna bung li chang sarih atanga chang 12 leh chang 19 atanga 21 te hi chhiar la. Heng thute atanga hmangaihna chungchang zir chhuah theih kan neih te chu eng nge? Johana bung 13 chang khat leh 34. Tin, Kalhlen kut hmain Isua'n he khawvel hi chhuahsan a, Pa hnena a kal hun a thleng tawh tih a hria a, ama mi khawvela awm a hmangaih thin te chu a tawp thleng pawhin a hmangaih reng a, Thupek thar ka pek cheu hi in hmangaih ula, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula. Johana bung 15 chang kua leh chang 12. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi, ka hmangaihin awm reng rawh u, hei hi ka thupek a ni. Keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni in hmangaih ula. Timothea thawnkhat bung khat chang 14. Kan Lalpa khawngaihna chu rinna leh Krista Isua a hmangaihna in nasa takin a liam ta. Timothea thawn hnih bung khat chang sarih leh chang 13. Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk si a. Krista Isua a awm rinna leh hmangaihna neiin thudik dan kan ka a i hriat te kha nei tlat rawh. Johana pakhatna bung thum chang 16. Hemi ah hian hmangaihna chu enge a nih kan hria, amah chuan kan tan a nunna pek tak avangin keini pawhin unaute tan kan nunna kan pe ve tur a ni. Johana pakhatna bung li chang sarih tanga chang 12. Duh tak te u, i inhmangaih tan hrevang u, hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a, Mitin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a. Hemi ah hian Pathian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. Amah avanga kan nun theihna turin Pathianin a fapa neihchhun khawvela a rawn tirah hian hemi ah hian hmangaihna a awm. Keimahnin Pathian kan hmangaih ka ti a ni lova, amah in min hmangaih a, kan sualte thupa chawina ni turin a fapa a rawn tir ka ti a ni zawk e. Duh tak teh u, Pathianin chuti ka va min hmangaih chuan keini pawh kan inhmangaih tawn theuh tur a ni. Tuman englai mahin Pathian an hmu ngai lo. Kan inhmangaih tawn chuan Pathian keimahnia awm reng anga a hmangaihna pawh keimahnia a famkim bawk ang. Chang 19 atanga chang 21. Amah in min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni. Mi in Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lova chu engtin nge a hmangaih thei ang? Ama hnena ta hemi thupek hi kan nei. Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi. Pathian chu hmangaihna a ni a, Johana pakhatna bung li chang riat. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a. Mi a hmangaih em avangin a fapa neih chhun pawh min lo pe hial tawh nghe nghe. Johana bung thum chang 16. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan. Isua hi hmangaihna lo lanchhuahna famkim chu a ni a, Hebrai bungkhat chang thum. Ani chu a ropuina eng leh a tak an pui ngei leh ama thil tih theihna thuah engkim tung dingtu niin sualte a tlen fai hnuin chung lama ropui bera ding lamah khian a han thu a. Hmangaihna chu engtiangin nge a lanchhuah thin tih kan hre duh a nih chuan ngun takin Isua kan thlir mai tur a ni. Thuthlung thar lehkhabu ten Isua nihna leh a chanchin an sawi te hi ngun taka kan chhiar a nih chuan Korinth thawn khata hmangaihna in a tih thin hrang hrang a tarlan te hi amah a lang a ni tih kan hre ngei ang. Isua chu dawhthei tak a ni. Nimahsela, hemi avang ngei hian a ni zahngaihna ka hmuh ni. Krista Isua chuan misual ber keimahah hian a dawhtheihna nasa tak chu a lantir theihna turin. Timothea thawnkhat bungkhat chang 60. Nimahsela, hemi avang hian a ni zahngaihna ka hmuh ni. Isua Krista chuan misual ber keimah hian a dawhtheih zia zawng zawng a lantir theih nan Tuna china chatuana nunna hmu tura amah la ringtute kawhhmuhna turin. Isua chu mi khawngaih thei tak a ni. Bible hian Lalpa chu mi khawngaih thei tak a ni tiin a lo sawi a, Petera thawnkhat bung hnih chang thum. Lalpa chu mi khawngaih thei tak a ni tih inhriat tawh phawt chuan. Helaia Lalpa a tih hi Isua Krista a ni. Mi khawngaih thei tia a lo lehlin Greek thumal chu Chrestos a ni a, he thumal hi Korinth thawnkhat bung 13 chang lia ngil nei tia an lo lehlin Chrestomai nen hian a ṭobul chu thuhmun reng a ni. Isua chuan thutak a lawm ṭhin. Isua kha a pa duhzawng thilte tiin a lawm ṭhin a, a pan amah a hmangaihzia pawh a hre reng ṭhin bawk. Johana bung 15 chang kua aṭanga chang 11. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi. Ka hmangaihin awm reng rawh u. Nangnin ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang. Keiin ka pa thupek te ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian. Ka lawm nangmahnia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi. Johana bung 70 chang 12 atanga 14. An hnena ka awm chhung khan nangin keimi bek te ho hi i hmingin ka hum thin. Anni chu ka veng a, an zingah pakhat mah an boral lo. Boral fapa lo kha chu Lehkha thu kha a lo thlenna turin, Nimahsela tunah i hnenah ka lo haw dawn ta, khawvelah heng thu hi ka sawi a ni. Ka lawm anmahni a an neih kimna turin i thu an hnenah ka pe ta e. Khawvelin anni chu an hua a, khawvela mi an nih loh avangin Kei khawvela mi ka ni lo ang bawk hian. Isua chuan engkim a tuar hram hram thin. Hebrai bung 12 chang hnih leh chang tum chuan Isua khan Kross-a tuar thu a sawi a, misualten amah an huatna zozai te kha a lo tuar chhuak vek tawh tih min hrilh bawk. Isua tuar anga nasa kha tuar ve midang tumah an awm lo va. Philippi bung hnih chang riat. Tin, mihring anga lo awmin a inngai tlawm a, thi khawp hiala thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Khang a til tawrh zawng zawng te kha a hma hlimna awm avang chauha tuar chhuak thei a ni bawk. Isua chuan engkim a ring thin. Paula a lo pian thar a, Anania'n a pian thar tak tak a rin loh deuh thu a sawi khan Tirhkohte bungkua chang 13 leh 14. Isua'n rawn chhangin a hmanrua ni tura aman a thlan ngei a nih thu a sawi a. Tirhkohte bungkua chang 15. Nimahsela, Lalpa chuan a hnenah, Kal mai rawh, Zentel te, Lal te, Israela thlah te hnenah ka hming put luh nana ka bel ruat a ni alawm. Isua chuan kan nihna ang anga min en mai lovin a thil tih theihna zara kan lo nih theih tur chu a thlir zawk thin. Isua'n hmangaihna dik tak nihna mi a hriattir dan kawng dangte chu eng nge ni?